Pu Chairman ka lawm e. Report pek hi ka tum lo deuh marawh chu an pek hram kha a tha leh zawkin kan hre deuh a, a rei dawn chuang lo a. Kei hi Sila Nunema Thorang bial candidate ka ni a, vawiinah hian kan hruaitute hnenah lawmthu ka sawi a, zpm party a ka lungrualpui zawng zawng te inzavaiin Ka Lalpa Isua Krista hming chibai ka bu ka che u. July ni 13 atangin kan zin chhuak a, ka zinpui hi Pu Si Lalsawmliana, helai headquarter a secretary pakhat organization Aizawl East One a mi kha a ni a. Tichuan kan pahnih chauhin kan zin a, driver in min hruai a, zirtawp ni khan kan lo haw leh a. Kan zin chhung hian thil report ropui tak chu kan nei lo nain thil lawmawm tak kan dawng ve zel a, kan tawngtaina leh min tawngtaipuitute tawngtaina a hlawhtling a ni tih kan hriatin kan lawm em em a. Kan tlawh hi khawthum chauh kan tlawh a, Marpara South kan tlawh a, Laisaral leh Sesawm kan tlawh a. Kawng te a chhia a, hmun thenkhatah phei chuan kan motor ken te a kal theih lo vangin ke ten Sesawm thlengin kan va kal a, motor dangin min hruai leh chutiang chuan kawng mumal lo tak awm avangin fur khua te anih vangin duhthusamin kan vak kual hlei thei lo a, a pawi ang reng khawp a. Tichuan tun tum hi hetia zpm party ka lo zawm ve March thla atang khan Thorang biala ka zin vawi riatna a lo ni ve ta a, kan zin apiang hian Pathian malsawmna kan dawng ve zel a, mi bial anga report ropui tak han pek tur chu nei lo mah inangin keimahni tawkah chuan kan lawm ve em em thin a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tichuan Marpara kan tlawhnah hian chanchin lawmawm tak kan dawng a, Marpara khu veng li angin a inthen a, Second mar an ti a, tin Bazar line an ti leh a, tin Dampui Para leh Purana Bazar te in a awm a. Veng li ang deuh a awm avangin unit hi pali te chu ngai ve turah kan dah a. Chuan second mar bikah khuan unit kan din thei ta a, kar hmasa kan zin thlak ni kha July ni 13 ni nga ni a ni a, zirtawp nia unit tha tak mai kan din a. Chutah chuan member 47 in unit kan din a ni. He unit kan dinnaah hian ruling party-a hruaitu ni mek te pawh an lo tel ve a. President atana kan hman phei chu mahni lawka mnf unit president nihna atanga bang ta an kalphung leh an thil tih dan te duh lohna avanga ama thua bang kha a ni a. Tichuan kan han leng a, kan han kawm a, ani pawh chu zpm policy ah te lo tui em em in zpm zawm thei turin ruahmanna a lo siam takah chuan a thawhpui tur te pawh kan lo biak sa te nen khan inkawm hona te kan han nei a. Tichuan July ni 14 zirtawp ni ah khan unit tha tak member 47 in kan lo din a. Tichuan kan rawn haw dawn zanah khan Congress atangin chhungkaw khat member pasarih neiin min zawm leh ta a, tuntum kan zin chhungah hian Marpara khua bikah member 54 neiin unit tha tak second mar kan tih area ah veng pakhatah chuan kan lo nei thei ta a. Tin, Bazar line ah te Purana Bazar ah te leh Dampui Para ah te mar khaw chhung vek ah khan tunah hian unit din turin hma kan la mek a. Zpm party Member atana chhiar theih kha engmaw zat kan nei tawh a, marawh chu unit han din loh hi chuan thil tih harsak thin avangin tunah hian kan hotute, kan block hruaituten unit din turin hma an la mek a ni tih kha kan sawi tel bawk a ni. Tin, thil lawmawm tak chu nimin lam maia report kan dawn thar, kan va thlen phak lohna block one kan tia Lungsen saw block one headquarter a ni a, Lungsen khaw bul lawk Andar Manik Chakma khua unit thar kan lo nei leh ta a, chutah chuan member 22 zetin unit an din ve leh ta a ni. A lawmawm khawp mai. Tichuan tun kar chho hnai te ah hian Thorang bial chhungah enrollment a zpm a rawn lut member 76 lai mai kan nei ta a nih chu. Chutiang report pe theia kan awm leh kan block hruaitute Thorang bial unit hrang hranga kan hruaitutena Tha taka, taima taka hma an lakna zara unit thar pahnih lai mai kan han dawng thei hi kan zpm party Thorang biala block hrang hrang block one te leh block four te a kan hruaitute chungah vawiinah hian lawmthu ka sawi a. Tichuan hma kan sawn chho zel dawnin kan hria a, tuna kan sawi bakah pawh khan Chakma khua bikah unit neih lohna khawli nga vel kan la nei a, chungah pawh chuan. Han din theih mai na tur chu a awm tawh reng mai, amaherawhchu tlema uluk deuh hlek ngai thil te ni vangin kan block hruaitute leh unit hruaitute pawhin tiang hian uluk taka hma lahin unit thar din thei turin August thla te leh September thla te lo kal theih chuan chung unit kan la nei lohna pawh chuan kan nei thei ngei dawn niin kan hria, kan lawm hle a ni. Inzavai chungah lawmthu ka sawi e.